Vawiinah hian BCM Ramhlun North-in biakin thar hawn pahin kan kohhran kum sawmlina Ruby Jubilee kan lawm a. Kum sawmli lai mai Lalpan min hruai tawhnaah hian kan lawm hle mai a. Tin, a rual hlui te ti ila ah min awm loh san a then chu Lalpa hnena min chawlhsan tawh te hma an lo hruaina zawng zawng a anmahni len chhungte vangin lawmthu kan sawi a ni. Tin, vawiina kan hun hmannaah hianin kawng hrang hranga hlawhtlinna atana thawktu BKHP te, BMP te, TKP te invaia chunga kan lawm em em mai a Kohhran Committee aiawhin lawmthu ka sawi a ni. He kan programme hlawhtlinna hi nangmahni avang vek a ni tih kan hria, kan lawm hle mai. Hun lo kal zel tur atan Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Awle hei vawilah hian BCM Ramhlun North kum 40 tlin champha Ruby Jubilee an han lawm awm a, chutih rual chuan biakin thar an hawng nghal bawk a. Vawiin hun ka rawn hmang thei hi ka lawm hle mai. A chhan chu tun hma ka lo awm ve tawhna TKP kan nih thin lai zawng zawng te a helai hmunah hian he kohhranah hian rawngbawlna ka dam ka rawngbawlna kawng tam zawk hi ka lo hmang tawh a. He hmunah hian Pathian thlarau awmpuina te, Pathian min hruaina te ropui tak ka lo channa hmun he kohhran hi a ni. Vawiinah hian kum 40 lai mai a lo tling ve ta a, tun hma hun te han ngaihtuahin vawiina Pathian min hruaina leh he kohhran Pathianin a awmpui a ni, a chenchilh a ni tih a lanna chiang tak niin ka hria. Hetiang biakinn tha leh ropui, mawi leh nuam hawn a lo ni ta te. Tin, Kohhran din champha a din atanga kum 40 na a lo ni ta. Hemi hmang thei a ka awm hi Pathian zah ngaihna a ni, a ngil neihna a chan a ni tih ka hria. Ka lawm hle a ni. Kohhran ho zawng zawng te duhsakna ka hlan a che u. Ka lawm e. Awle, tunah hian kan bialtu pastor hmasa ber greetings emaw thusawi tawi a mi thuchah a niang chu i duh duh ni mai. Aw, a ka sawi mai ang maw? He vawiin chu a ropui hle mai. He kohhranah hianin hun rei lo te thlaruk chhung lek kha bial eh ramhlun bial tia din tirh khanin kan hotuten a pension tawh hnuah pastor angin hian awm tir a, ka lawm em em a. Chutmi atang chuan hei vawiina kan kal leh hi ih hmasawnna a lo nasa lutuk tawh a, eh infrastructure ah te leh ah mipui che velah te thalai che velah te pawh hmasawnna ah a nasa em em mai a, ah hmuh nuam ka ti a, ka lawm khawp mai Pathianin ah he kohhran hi hruai zel se langin duhsakna ka hlan bawk a ni. Hei vawiinah hian Ramhlun North Baptist Kohhran kum 40 kan tlinna ni lo ni ta reng mai a, kan hruaitu hmasa te, rim taka bul lo tantu te, an upa leh rawngbawltu te leh Kohhran member engemaw zatin chatuan ram min pansan ta a, vawinia hian kan rilru an thar hle a ni. Bul kan tanna kha Assam Tribe biakin. Feet 24 leh feet 48 kha a ni a, a hnuaiah khanin chawkadar quarter leh choka kan siam a, ah Pu Mawia ih a kha chawkadar ah kan hmang 150 hlauh a, khang te han ngaihtuah chuan tuna kan biakin hi chu a vanram ang mai a ni tawh a, ah kan hotute chatuan ram pan ta tam tak pawh kha. Aaa lo tho leh sela chuan a va mak ven ti vin ka ring a, he vawiinah hetiang hun ropui tak mai dam taka kan hmang thei hi a lawm ka ti a, hmangtu zawng zawng te pawh duhsakna chibai ka hlan cheu a, aaa nak Pathianin he kohhran hi aaa ram ropui nan a hming ropui nan hmang zel sela tih hi vawiinah ka duh ber a ni chu chu tawi tein kan sawi ve a ni e, ka lawm e. Ka lawm e. Aw hei BCM ram hlun dawtah KNP hruaitu ah te ih kohhran te kal tlangin Pathian in min ruat ve a kan naupang te hei an lo fel tawh em em a TKP ah te ih kul atlai an lo tang vek tawh a heng kan hmuh te hian kan lawm em em a ni. Pu Hma. Aw vawiin ni ah hianin BCM ram hlun dawt ina. kum sawmlina Ruby Jubilee an thleng te hi kan lawmpui em em a helai hmunah te kan lo lawi ve tawh a a lunglen thlak kan ti hle a chutih rual chuan duhsakna lawmpuina kan hlan bawk a ni. BCM Ramhlun North Biakin hawnna Pathian khawngaihna zarah kan tel ve hlauh a, ka lawm hle a. He Kohhran Biakin sak chungchangah hian Sanghnih pakua atangin Building Secretary hmingin ka ni a, Sanghnih 13, 12 vel atangin he biakin hi kan bei tan a. A biakin tak kan bei hma hian a hnuai lamah nasa taka sen sum senna a awm a. Biakin ban rinawm lova kan tih kha retrofitting an tia, ban 40 tawp mai a bul thut nen Kan hai chhuak vek a, chu chu rawt a ti lianin ban rinawm kan chhung chhuak vek a, chuan ban 40 bakah a chhakah hian biakin floor ah ban kua Len hnih ban 18 a nih chu. Chu chu kan tun belh ta a. Kan biakinn hian a ban zawng zawng hi 60 58 a nih tak chu. Ban 58 a nei a. Helaia vestry hlui kan tih varanda zawl kil deuha hi chu chu chuan a huam lo a ni. Chuan a hnuaiah retaining wall zawng zawng phawrhin ban hi tih len chhoh vek a ni a. Secretary report a a estimate aia tam daih kan sehna chhan pawh kha a estimate ah chuan nuai zanga 24 nih laiin nuai zakua vel kan sehna chhan kha inhnuai lamah kan khawih nasa a ni. Chuan he biakin hi Hetia kan han en a, a dung kan tih biak inchhung thlak a hi. A len zawng chu feet 75 leh inch riat a ni a, gallery te nen vek hian feet 94 vestry te nen vek a ni ta a ni. A vang hi biak inchhung hemi a floor zawl hi feet 43 leh inchi 10 a ni a, chuan a sir tawn varanda gallery te nena belhkhawm vek hian feet 66 a ni ta ni a len zawng hi. A chhip sang lai ber hi feet 33 leh chanve a ni a, a liang hi a liang hi liang tak tak a awm tawh lo va. Architect ina an duan dan hian a bim tlang a awm tawh lo va, mahse a liang anga kan ngaih hi feet 20 vel a sang a ni. Chuan mihring leng zata hi a tira kan duan danah chuan mi 126 an leng a. Chutiang thu thei tur chu nia, tunah hi chuan tlemin a gallery step hi kan tih danglam hlek avangin a dik chiah tawh lo mai thei. Chutiang vel chu kan dinhmun a ni. Tin, biakinn sak chungchanga ka lawm em em chu kum 10 tel meuh kan bei a. Biakinn saknaah hian kohhran tam tak an intih an pherh phah thin a. He kohhran hi chuanin vawi khat mah hmai sena inhnialna kan nei lo va, kan ngaihdan in ang lo kan khel bera chu biakinn hlui chei that leh biakinn thar sak a chunga sak tih kha kohhran committee ah kan buk a, chu pawh Inzat rengin Chairman-in casting vote a la a, biakinn thar sak hi kan ti thlu ta a. Mahse, vuivaina aw leh engmah awm lovin kan upa, kan senior hote biakinn kan luah ve hman lovang tia hlau thawng ngawih ngawih ten a sak hun chhung rei zawnga kha an nghahhlelh luat avangin sak thar lo mai A hlui chei that mai an duhna kha kan han paih thlak sak a, mahse hei vawiin nia kan u senior tam takin min la luahpui thei a, a lawmawm hle a ni. Chung ang te chu kan han sawi duh a nia, hnatlang hi a record register kan nei a, mahse secretary khan a lo hmu chhuak lo nge ni ih hnatlang register te pawh kan nia tha kan seng tam ve viau a, amaherawh chu hnatlan hi kan ko vak ngam lo a ni, kan thawh huh aiin kan refreshment hi kan seng tam thin zawk a, Chuvangin sum seng a hlawhfa tih mai hi a hlawk zawk e kan ti a, chutiang chuan hnatlang loin tam tak kan ti a. Tin, Biakin rawt hi Mizorama rawn thleng zinga tha ber Tiscon, Tata Tiscon structure-ah chuan hman vek a ni. Tin, chu bakah cement hi a na zawng a man tlawm kan la lo va, stars leh dalmia structure ah zawng zawng hi chuan star leh dalmia hlir hman chhuah a ni a, Mizorama cement rawn thleng pha zinga a quality sang berah a man to ber a te. Chutiang chuanin he biakinn hi kan han sa chho a ni a, vawinia Pathian khawngaihna zarah hetia luah theia an awm a, a luahna inkhawm zinga kan tel ve hi Pathian malsawmna ka chan ropui tak niin ka hria. A hminga sul hnu ka nei vena biakin mawi tak leh ropui tak kan han nei thei hi ka lawm ve em em a ni. Aw, chu chu ka report theih ni se ka lawm e.